Junioriat kumsang ni som pania chuan Canada a Vancouver Police Department chuan koldongin rongkol tu chu kumsom ni panga upa China changa Canada a lekha zir tur kal yonzi tengania anu kumsom li pasari upa lianji go chu ama tlo tora Canada a akal chu China a aletle mania cha chuan achin shet lovin about thu a reporta Liangsi hian sapchong a thiam lo baka a hriat thiam lo wangin a fapa wan hian angai twa hle ni ome Liangsi le apasal tang shui te chu ni som ni liam ta khan an fapa le khazira Vancouver om chu tloturin China changin Canadan pana BNB khwalbuka thlengdunin wan chuan anu le paten aron tlo chu a hlim hle maya ni som ni chung vel hlim taka hunan man ho nuwa chuan anin kalsan alo hun le ta juni sari kumsang hi som pani tlailama China a thlok le tur chuan flight ticket an book fel diam towa wana soidan hin juni sari jinglama anu le pate airport lama thla tura vakal chuan apa chu alo lamu hila punala tamtho wangin kai tholem lovin anu chu breakfast e turin a shwai chhuaka khwalbuka an letle nuwa anu le pate bungrwa chu kar nung bunglo da na chuan arem moi mola chuti lai chuan anu chuan khwalbuk chung lam tukvera chang chuan alo en reng maya bungrwa ada fel nu chuan khwalbuk pi aloka mola chuan mamo lam khom turin akal zwaya mase khwalbuka letle nuwa chuan anu chu mu tur alo omlo wan chuan apa kai thavin anu omna azota apa lain engma alo shebek selova baruak thiang hlim hip turin akal chhuak zokanyang tin ngai thatlo na po an nei lem lovani mase areita zek seya a phone an han call chuan a chang thailo thlona annang man lawang ti hlawin wana te pa fa chu kholaya an arkut chwa tangot maya mase no ber chu mu tura om chuang lovani flight annang man don lo tak niala an sha da wangin no ber chuan taxi mangin airport lam aron pan ve mai rengin airport lam chu an pa fa chau chuan an pan ta a mase airport a po chuan no ber chu aron lang ta reng reng lo maya pa ber tang sui chu aril ro abwai ta hleya China lama anu puile san le ngot mai chu angai angam theilo mase an fa pa berin thil sha swale mo kal swala omanyang kalau ngai venang tia apa shila wangin rilru no tak chungin China pan tur thona chuan a chuang ta ni won chuan anu chu zongkwal chiamin zanlama po khwalbu ka le apartment a aron le tak lawa chuan won chuan a tuk zinga anu chu mibau angin police te hnena a report ta ni police te chuan khwalbuk te chu enfi azongzongin thil diklo an hmu tak lawa chuan ngai dan dang an nei ta a liangji chu mibau angin inlan tirin dan lo anga Canada omatumani an ring ta a mase wana te chung ko din mun an han chhui chian chuan liangji chu chutiang ti du turmi ni hin alang tlat lawani China chuan sum dona lian takan enkola furniture dor ni hin China ram chunga amai ni lo khovel ram shang shang nen indoor tonin an chung ko khosak po asang viau boka chu chapa avoi khat Vancouver tlona chawaniya chumdanga chuan pa ber chau afapa tlo turina kal china avoi khat Vancouver kalna a an chung ko sum dona lian tham ta kalsana man chwa hlo reng renga nun thuruk nei chu adu arin omlo chutianga ti adu chan berni lang tur ngai zonge mo rilulama har satna ane shiate ni boxi rawa hebaka hian a passport a thum no bek le a handbag le chu wane kar nung bungro da na chuan police ten an mu chhuak ta seya an rin hlena po chu an pai baulo theilovani wan chuan anu chu ruk bawani arin thute asoi hnuwa mi baule khate seminar chhuaka interview le press conference te chunein mi puite hnena anu chu ngai ven pui turina soma ni tampo ala liam lotia pa ber po chu Vancouver lama let velein an chanchin chuan Vancouver cheng Chinese teril ru chu a hne hleya
mi thanem tak chu mi bo zon na thok ve turin tlum ngai an thok chuak boka ma se nengoma zat an zon hnuah po chuan liangji chu mu turom lovani liangji abo hnuah po ro bawani ti chiat na tur kolengma don aum lo bok nen nu chui tu de chuan an case chu kong dang hoya chui za in relta a liangji chung le khate chu zir chiangin thil pakha chiat chwa an nei ta won khan apartment alwa reng sia engwanga anu le pa te kha bnb khwalbuka thlenge an nei ti chuani chu chapa apartment chu khwalbuk pi aloka alo omzui bok si nu chui tu ten apartment anei reng chunga anu le pa te khwalbuka a thlentir chanan zo chuan won chuan atam thayang ber anu le pa te bola hun man adu thua soya a chan na le anu le pa te khwalbuka an thlen na chuan inzom na te chiam neya an shat lawangin nu chui tu te chuan won chu anu bo chungchanga chuan an ring hlel ruta viau maya an rin hlel na bel cha turin zona an zo chuan won chuan sap chung a thiam thalo niom takin a chung kau che chu a bahla der kwala ma se kumruk lai le khazira canada omtoin sap chung chuti emema a thiam lo chu an ring lovani won chuan an rin hlel na ti zwa turin a thu soi a thlak le da dai maya atira anu chu khwalbu ka changa bawang khana soi khani ya anua anu chu breakfast an eina hmuna changa abau thu a soi le daya anua chu po chu thlak lein anu chu apartment changa abau thu a soi le boka a thu soi a thlak zin emawang hian apa po chuan makti takin engwanga a thu soi chu thlak reng mai nge ani thu zo chuan won chuan a in lo nei tuin boina a to a hlo wang ni na soya a chan chu a in lo na nei tu pa chuan in chu dan phal lawa mi pahni lo thei tura ko hnia alo siam wanga ni ome nu chui tu de chuan Richmond Vancouver a khwalbuk bnb nei tu chu komin wona te chung kwa chu anin ngei le ngei lote a zota khwalbuk nei tu chuan anin ngei hle ni ya soya wangin nu chui tu te chuan chatakin an kian san vele maya kar ni hnuah chuan press conference nei lein won le apa chuan nu ber chu mu laneri lawma se engte kai mo chuan hlim taka anin mu khom le ngei an rin thun soya ma se nu chui tu te roin liangji chu adam rin na an nei to lawangin rangzon na le mi bo zon na chu an thok kop ani ber to a khwalbuk na ya ram noi de chu zongyal ma se ruang emo nu chuina changkai tur engma mu chwa om thei chuang lawa china lama an sum don na akal san rei to wangin pa berpo china alet le taria afa pain anu bawzon na chu thei top alo chhuareng tur thowa thanu chuan angai po angam vele ta deu july ni somni kumsang he som pania chuan police te chuan liangji case chu tol thana chui to Canada's Integrated Homicide Investigation Unit kota chuan an hlanta a IHIU nu chui tu te chuan an kota khaisan la ka chang phatin liangji bo chungchanga chuan a chung te chu anin rol an ring ngala liangji po bo satya nelavin a boral to nge an ring boka amai ro chu poi khoi tu chu won nge apa zok chu tin zon turan she biklawa nu chui tu te chu bnb khwalbuka chuan kalin liangji te thlenna chuan an han luta en mai chuan thil danglam engma hmu torom lo ma se chik le zwala ceiling le bang an han en chuan thisen pernium tak tak alo om thlia thluah maya chu mai ba ka thumhnu da na le khumkianga dokana te po chuan rong ok thisen ne nge ya sha te chu alo kai chet chet hmu torom boka ti chuan thisen chu leplama test tura thonania nu chui tu ten be seina ani san to telul nen thisen chu mishing thisen ani nge yem ti sha thei ani tatlo yone in la chu search warrant a chwa thei mai lo wangin chumi te lo chuan dap ngot thei ani selawa july ni somni kumsang he som pani liangji bo changa thlakhat le chanvia chuan police te chuan phone call dongin Harwood Island a luikam Vancouver changa darka ruklana chuan
suitcase chunga mihring ruang charani tho andunga police te an thlen chuan suitcase chunga chuan athom no in bela changa Asian nula valai tak niom tak hi an hmuwa chu vele in shil shan ngai lovin an ril ruwa chuan thakhat le achan veliam ta mi bo liangji kha an ril ruin an ngai twa ngala autopsy nei ni chuan ruang chu liangji nge yani ti nem nge ani bokani resulta alandanin aluwa voi tam tak vuakania chumi wanga boral ani bokani vandoi thlak takin arwang chhar ani na hmuna hian surveillance camera umlawa ruang hi tui nge lui kama hian dati po hriat thei ani talo ti chuan RCMP te chuan case chu la chhong vele hin case chu mipui hriat lawa kalpui thain an hriata a ti chuan mipui le wan po chu liangji ruang charani thu chu shil hriat an ni ri lawani August kumsang hi sompani thlatir lama chuan police me chepakhat undercover tura an ruat chuan minara nang takin wan chu biain anu chungchanga thusiata nei thu asoya heno hian Cantonese chungin wan hi abia a wan nen chuan local Starbucks a in muin wan hena chuan anu ruang chu luikama suitcase chunga a mu thu soya mase police lam alasia tirlo thu soi bukani chuno bok chuan poisa apedona ni chuan ruang chu ada bausak thei thu asoya won chuan anu thina chuan in nam hnoina anei lo thule ruang da bau chan tur anei lo thu soi ma se me chha chuan ingai tuanan ni hni hun anei thu chilin ani lo chuan police te hena akal tur thu soin wan chu akal san zui ta ngala wan chuan chumi zan la chuan ko lein in mu poya asom le ta a anin mu le nuwa chuan undercover chuan police undercover pani dang de chu Malaysia tirin antan chuan ruangda tha chu ahar sat lo thu ba ka an thopui pakhat cancer wanga boral chu poi khoi tuwa poram chan tur thu an zeptel zewa wan chuan poisa pek tur anei lo thu soin ruam manna anei thu asai chuak veta apa chu an that thei ani nga chuan an chung karo zong zong chu akuta a omanga ti chuan an duang zat poisa chu a pek tur thu soya undercover te chuan arwa manna chu tha tiom tak chuan apa chu an tha sak tur thole ruam manna anei te chu chip chair taka hriat an du thu an soya won chu police te thangkama chuan a hmin chata hle maya zep nei lovin a chanchin de chu a soi chanta tangju ile liangji gwa te fa pa nei chun niin fashion China a makta dwai som hu som do na hlo tling takan neya anu chu an chung ko sum khoi tu berniin engkim chu a thu hnuaya a umti thei khopani abikin afa pa wana nuna chuan a enrol kimin azirna a hna tho tur le anu pui tur de thleng chuan anu chuan a duang fel thlap towa wana high school ngai zong po adu zong ani lo wangin wan le angai zong te inkar po ati chha sakani ome wana pa ne na ani nei ma chang towa chung ko khosa thei taka changa chor chhuakani wangin filma no house atak a chung kwale afa te po adu zong ang chawa kai shwai tum tlat wana pocket money thlenga bituk sak thlap thlap chinang kha aniya kumsang ni paruka kumsom pakwa upa wan chu Canada le khazir turin anda a Douglas Community College a hotel management zir turin anu chuan aduwa Canada a ahming cherin an chung ko sum dona chu zauzel se aduani won chuan maniram nilawa atui zong nemi alo zir chu shi omati yin malngoi ngoi ni yin an sha a mun shana po omse anu chuan nautelem angmaya ti koi tum chin chuan a tho atipek chin hle zalen na neilo le anu chuan aril ru chu a hria thiam poilo hle ni in wan chuan ai ngaya azir puya chante point wana bola chuan anu chuan atima ma deuh chuani ti hin an soi ve chin bokani ral khada chang powa anu yin anu na thuna ya tum veu chu ngai thelo tel telin azir lai atui lo bok nen
a chung te chu azirna sen sauden chenin poisa adil chuak china lekha zir lova party te poisa thapna in khelte chu a sha chhota hle maya lekha zir lo tanana na chu a grade atlahniamin zirna sang zok zir tur poin amark chuan atlin ta lo reng ani sumle paya ain dai thei tak lawa chuan Vancouver Chinese restaurant at chuan part time in ain lo lopa student visa chu neima se in lo phal sakna anei lo wangin in lo vereng ma se in lo phalna nei te angin asum lak lo atlem lo theilawa chutianga hunaman nu kumsang hi som pakhata chuan cholmangin China howa adu zong tak mai chha tungin reilawa in nei puya somzuya ma se nu chuan wana me chedu chu du puile lovin an chung godin mon mil pui deu me chha chu ko moin nei zok turin anor le ta a wan chu aril runa hleya Vancouver alet nuwa azirlai te chu zovin a chian te chu an kholama an hodar ta China leta anupui hwal ne na aninkar siam chat le chu chak viau ma che a chung te chuan anupui hwal bok chu a boy pui len hlo wangin China alet chu an rem ti saklawa apa ne na chuan Canada chuan jelta ngang mai nia an sha thu soin China chuan let le dil ma se apa chuan lainat viau ma se nu berti nwal adu lo wangin wan chu ama thuin China le turin atingam ngot bik lovani hengthil thlengte hian wan chu ati thin ur hle maya ti theina yin an she silo ti chuan mei kumsang hi song pani aloin her chhuaka anule pa te chuan Canada chuan ron tluin apartment lo chu ko hia siamani wangin a chungte a thlentir theilawa khwalbuk room pani omna chuan an thlenna tur alo ro man saka pakhat chu ama omna tur niin pakhat zok chu anule pa te omna tur ani kar leina tur adil chu a general to wangin kar hoin a leithar niom tak chuan a chungte chu Vancouver fan kwalpui vela masi in mulore ye ti lo chuan adu dan te ya wan chu khal kwal le tumin mahuna ro manna a siam sakte chu a soi le ta a wan chuan a kham ro ta le ya chung kha chu tumlok po om chuang ho lovin khwal bu ka chuan tu bawle man ro da na bom hi a mu fu ta aril ruwa ngai to na chalo lo lutin abe ka chuan a khung ta mak mai ani june sari kumsang hi som pani alowin her chwa chuan wan chuan apa chu alamotui hleti shain ama mudna khuma chuan poisa thir engomaza chu the darin anu chu lothen fai saklok turin angena liangji chuan poisa thir la khom tuma a chingchit lai tak chuan wan chuan anu luwa chuan to bovin a chota chor mai liangji in sa seng tuma atal boy lai chuan wan chuan anu lu chu pona to min voi ni dang a hem le ta a thi chiang ti chan nuwa chuan aril ru chu a boy hleya apa chu a that velo lo don nge ti thu ani ma se aril ru a fim nuwa chuan apa chu tha velo chaina sha anule pa te arwala tha chuan ama bak lo chu rin hlel tur dang anom don lo wangani ti chuan apa China lama le tura min thei nuwa chuan an thlok chuak ta mo tia chuan khwalbuka let lein anu ruang chu dakaruk se tlan puin lui kama chuan a hnu chhia ta fapa fel takang main atuka chuan anu bau thu chu police a thlen ta ni a che dan zong zong a soi hnu chuan anu tha dan de chu police undercover de chuan ang thayang ber tura chantir lein wan la chuan arukin an record ti renga she silawa no chui du te chuan man ngal du viau ma se fin fiana dang nei le chan sia ta wangin wana kar ho chu an zong le ta reilawa kar po chu mu chuak lein luminol te nena kar chungan han enfia chuan kar chunga chuan liangji thisen akai ngei ti annem nge theita search warrant nena one apartment an dap chuan a chekina anu lu atomna pona thisen kang bang te chu an mule ta ni September ne sari kumsang hi som pani liangji bawra la changa thlathumna cha chuan wanji tang chu anu liangji go a tha wangin
man ani ta a tual tha thu boy pa ka apa that tura ruwa man na siam awangin tual tha tum thu boy siam sakani boka in soi fi hlim tum ngel ma se fin fiana a that tok baka ain puana video om veka wangin atal chuak zo talawa pa ber tangjui tan chuan thok le khata anun chu adang lam ta dor mai TV News kal tlanga anupui thatu chu afapa nge yani ti asiat nuwa chuan arang lamin Canada lam apan ta ngala afapa nge chu anupui thatu ani ti chu rin har sa ti hleya chuti la yin wanero a mela in chirna mu turom lo chuti hnekin apoi khoi chu ain chir lo thu asoi riap maya anule pa de chu thil haute a po anuna anin rolin mi zong zong kan thevek don a chen kan the ma a chu chuan danglam na te vak a thlen lo tin asuya ni ome wan hian anule pa te hi hon rei taka chang to khan tha du hin alawra man to ti a nuwa sha chhuani ya Canada an local huna tha chu alawril ruk to a chan po heram hian thitura sim theina dan an nei lo wang ani pakhata chu baka Canadian police te chuan case ching chi vetlu tuk chu an chui chhuat theilo arin wangani ya fing ain ti veu ralin Canadian nu chui tu te fin na ero a chel zo lo chu ani loi si ani hi maktak main pa ber tang chui chuan a fa pa chu huat le tui thlara hnekin chal chung zong chuan a fa pata na oma angai dam mai ni lovin a hau sakna chahnem tak chu a fa pa case poi pui nan le amamo huna man tura ta na da a soidanin rul runa lo chu kanelo ma se kanu pui ka chan to a ka fa pa nei chhun ero chu ka chan thei to lo tin a soyani voi tam tak jela a fa pa hi a tlo chena a soingon ber chu eng anga thiam lo po ni la ka ngai dam che inu om to lawa nang le zel iom lawani chuan dam ka du bik lo tin a soya tang chui chuan chanchin bumi te hna heng athil ti te hi anupui chuan wana changin alo thlir veanga a chia thiam pui po abe se ni in ain soyani korda chuan a fa patan ngai dam dilin nule pakhir khyap tak anei ti lawa chuan mi fel tak ani thua soya ma se dan chu danania won chu thiam lo chantir ni hin February ni kumsang ni sompanga Supreme Court of Canada chuan wan shi tang chu anu a tha wangle apa tha tum wangin dam chung lungin tang turin a chung thorel saka kumsom pasari atan tlin huna parola chwa adil thei donani